ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongei min lo subscribe sak ula lo pang thon thu chi sang sang karon da te hi in lo mis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha karon ngen du pok chu ni lo me tuna kan thon thu ngai thak le tur chu theipui tharlam ti ani mala hian nula pakhat hi a oma na takin adam lo ta tlat maya apa chu mi hausa takania afanu damlo adam le la tur chuan engkim atia ni kha chu nula chuan theipui min tharlam tak han om se chu o kanuam so tang ti ka hriani atia January thania theipui min tur chuan thatam tak alangai ani mi hausapa chu aril ru a ha hle maya a hausak na zong zong chuan theipui ati min theidon tlat silova chu chu a hra chiang hle ni ma se chu ti chung chuan thu a chhuwa ta thova ka fanu hne na theipui min lo keng thei tu piang chu tlangwal ani chuan ka fanu hi nupuya ka peng akum au patero chuan alom man chu poisa niang atita a chu thu chhuwa chuan anram adeng chhuaka ma se January tha chuan tuma theipui min mu thei an om bok si lo atopa chuan nu pakhat a in bula theipui kung nei hi an muta a chu theipui kung chu thliwat tak lakata a in le a hung a huan hung na bangsa tak chuan hlia khu a chu wangin he nu hian theipui min tharlam tak chu tlema zong nei hi alo nia ma se an te in an it om te chiam lo ani a then om te chuan nula dam lo tan waking ro an lo tia chu nu fel tak mai chuan ka fapa a chhuwa thei ve le ka ken tirange alo tia he nu hen fapa pahni aneya a pakhat chu a mol hle maya ma se pakhat chu an rampu matlangwal fingber te zinga chiar ani thunga ti chuan tlangwal fing chuan theipui ra chu basket in a khaya anin chu man mo takin a chhuwa san ta kalkonga chuan ru pakhat korpol ha no pangpom hi atoka ani na taka chuan holy mother le anote annia ma se chunu po chu a mu chiang lova chunu chuan I basket a kha nengi khaya ti in lo zota tlangwal fing tak chuan ranki ka kinga ni hi ti in lo changa chunu chuan ni e ran saki kinga ni kha alo tia tlangwal chuan theipui kenga in ngain mi hausa te in lam chu apan le ta a basket khailai chu a rit tar yaw maya mi hausa te in a thlen chuan mi hausa chuan engi basket a kha ni khaya alo tia tlangwal chuan kan huana tangin theipui tharlam I fanudam lo tan karon kenga ni ti in na changa mi hausa pa chu alom hle maya basket chu han honga thinrim takmain chu tlangwal kor ngonga chuan thamin a soi ta hrepa in a tang chuan anam chuak tanghal boka basket a chuan theipui ni lovin ranki alo om reng mai chu alo nia mi hausa chuan thin ur em mai hian enga tinge khatiang tia min bumi tum ni helaya hian email ron lan to hek su alo tia theipui kunga chuan ra chete te tlem ala oma fapa fing var lo tak chuan anu hne na chung theipui te chu nuladam lo hne na vapek ve tur in angen ta anu chuan ole vakeng ta che tunge sia mi hausa fanu po chu nu puetan inei mel mai theisin ti pain na nuya tlangwal a tak mai chu mi hausa te in lampan chuan theipui khain akal vele ta a theipui khaila chu a tharlam to lo hle maya kalkonga chuan nu pakhat korpol ha note pom po awa mu ve ta chunu chuan I basket a kha nengi khai ni alo tia tlangwal chuan rang takin nuladam lo pek tur theipui ka khai ni hi ti in lo changa chunu chuan ni e theipui khai ni alo tia tlangwal chuan a basket chu han honga theipui ra pakhat chu lain khale hei hi note tan khan ka peng che note duam takani kha atia theipui a nei jinga thaber note tan a peng nu chuan mi hausa in lampan chuan akal le ta mi hausa in lo mu chuan kha I basket a kha nengi khaya ti in lo zot fata tlangwal chuan kan huana mi theipui I fanudam lo tan karon kenga ni
ti in na changa mi ho sapa chuan mel der te nang chung hian basket chu han honga a hma bum alo to kha a hrerenga ma se basket chung han en chuan mak takina meng kok maya enge ni tangai January tha a theipui omomo makti tak hian han tia theipui kha kalkonga akal chung khan alo thang liana na alo nalin alo I dom to hle mai hi alo nia basket chunga chuan a khat tlat maya nuladam lo chu alom hle maya alo dam tangala mi hausa in chu tlangwal a chi a hria chuan a thil lo soi chu a in chhir hle maya tlangwal leno pang tak theipui lo keng theitu chu a fanu pe ka alo tiam to sia a thu han sut le mai chu thil ol sam mani don hau lo mai a thian pa hnen a chuan ril ru boina chu a hril ta a thian pa chuan I boina tangai tal chhuah dan tur ka hrilang che sa zupui pahnih tlangah khian chhuahla khawthim hma a I man lo chuan I nunna I chanang tiro tiin alo hrila chutiang chuan mi hausa chuan a ti ta a chu tlangwal khongai thlak tak chuan sa zupui chu man a han tuma a hloh cham ta der maya fing lo hle ma se a ti tura an tuk chu thil ol samani lo ti chu a hre ve khiau maya thok le khata nu korpol ha no te pom chungin a hma chuan a ron ding ta tlangwal hnenah chuan enge thilom zia ti in a ron zawta tlangwal chuan sa zupui te khawthim hma a man lo chuan a nunna a chan dawn thu a lo hrila chunu chuan phai ruang a pot chhuma hamrik a siam ta a tlangwal hnenah chuan he phai ruang hi hamla sa zupui te chu an mani thuin an lo kal mai ang tin a lo hril ta a tlangwal chuan phai ruang kuang chu mawi em mai hian a han ham ta sa zupui te chu rang takin an ron tlana chu mai ni lo ran cha le sawa te chuan an ron zui ta dul maya a rimawi tum chu a mawi em bawk ani mi hausa in lampana a kal lai chuan pa pahnih ama ti hlum tumtu te hi an ti hlum tu tur hi an ron tira sa zupui chu aman thei an reng lo ani ma se tlangwal ip te sa zupui an hmuh chuan an phok hle maya mi hausa phei chuan mak ati le zuala nuladam lo ve thung kha chuan tlangwal rimawi tumri a hriat vele a nei atan alo in ring ngala ti chuan an in nei na chu ropui takin an lawm ta ani top ta